DD Mizoram thlirtute chibai ule Zonu hun kan lo thleng leh ta a, tun tum Zonu hunah chuanin Zonu chhuanawm em em mai mitinina kan hriat PB Sangkhumi Padma Shri Awardee 2021 kawmna kan nei dawn a, ani hi Zonu-ah chuanin a chhuanawm dan chu kan hre vek ang a, Higher and Technical Education a Director Zonu ni thei hmasa ber a ni a, tin chu bakah chuanin Sorkar College Principal ni thei hmasa ber a ni bawk a, tin chu mai chu a la ni lo a, Mizoram Public Service Commission, MPSC, member leh Chairman ni thei hmasa ber leh awmchhun a la ni bawk a ni. Tichuanin ani hi a hun a chep em em mai a, a buai em em mai a, Amah kawm tur hian tichuan vawiinah hei tun tunah hun tha tak mai min pe a, a chungah hian kan lawm em em a ni. Aw ka pi chibai. Chibai le. Aw i hun chep em em karah hun tha tak mai min pe a, hei DDK Zonu team te i chungah kan lawm em em a ni. Aw kei pawh ka lawm e. Tichuan a ni i chanchin Hriat chak tam tak kan nei a, Zonute tana sul sutu kan ti lo thei lo che a, a chhan chu hmeichhe dinhmun chawi kan chungchanga hmalatu sul sutu i ni a, tuna Zonute hetianga zalen tak mai kan han awm a, eng eng emawni hamthatna chi hrang hrang kan han neih theihna chhan zawng zawng hi i hmalakna i zar kan ti lo thei lo a ni. A hmasa berin i pian leh murna min hrilh thei em? I nu leh i pa, i unaute khatiang kha kan hre chak a ni aw. Nia, kei hi Champhai khua a pianga Seilian ka nia. Ka pa hi Biaksanga tlau a nia, ka nu hi Thansangi a nia. Fa 14 zinga a upa ber ka ni. Upa ber tih lemah ka pian hma hi chuanin Thla kim lo khan nei a, chu erawh chu hming pawh a awm lo a, chuvang chuan unau 14 zinga upa berah chhiar ka ni a. Ka u leh naute hi mipa an ni deuh vek a, hmeichhe awmchhun te hi an thi thin a, chuvang chuan hmeichhe awmchhun tia hriat te pawh ka ni a. Kei hi Champhaiah Primary sikul, middle school, high school thleng zir ka ni a, pawl sawm ka pass hnuah Shillong-ah Lady King College-ah college ka kal a, tichuan Gauhati University atangin BA ka zo a, MA ka zo leh a, chumi hnuah chuan Higher and Technical Education Department-ah Ka thawk a i sawi ang khan MPSC ah te ka thawk leh a, chuta tang chuan ka pension ta a ni. A nih chu i inchhungkua atang pawn upa ber i nih mai bakah hmeichhe awm chhun i ni a, i mawhphurhna a sang dawn hle in a hriat thei a. Tichuanin college i kal a, Guwahati University atangin i graduate a, tichuan Mizoramah i lo haw a, pasal fanau lampang hi han sawi leh law law ila eng nge ka lampang kha min han hrilh leh law law teh. Nia, hei ka pasal chu engineer ram hnuna thiang te a ni a, kum 1971 December ni 21 ah kan innei a, chu hmani khan kan inneih Golden Jubilee pawh kan lawm nghe nghe a. A ropui hle mai Golden Jubilee han lawm theih chu tiraw Pathian malsawmna liau liau a ni. Fa pali kan nei a, fanu pathum leh fapa pakhat. Tichuan tunah hian Chaltlang Dingdi vengah kan awm a ni. Tichuanin pasal fanau te nen inkhawsa ta a, chuan engtin nge sorkarah hian eizawnna lam Mizoram sorkara i luh chhoh dan khang vel kha sorkar hna i thawh dan chho vel kha min han hrilh leh teh. Kan inneih hnuah MA hi ka zuk exam leh a, MA hi private in ka zir a, MA History a BA History Honours ka ni a, chu chu MA History ka ni a. 1972 ah MA chu ka pass a. Chutih lai chuan pa chhunga Memorial Government College kan ti a, tuna PU College khu a awm a, chutah chuan lecturer hna ka dil a, 1974 ah khan lecturer in ka lut a, tichuan kum 11 Lecturer ka awm hnuah Zirtir Women's College kha private college hmeichhe college awm chhun a nia chu chu government aided college ah sawrkarin a dah tak avang khan kei kha principal ah min dah a tichuan. Principal in kum nga ka awm a, chumi hnuah chuan Deputation a awm kha ka ni a, tah chuan Higher and Technical Education Directorate ah ka chho a, Deputy Director leh Secretary Mizoram Scholarship Board in kum nga vel ka awm a, chumi hnuah chuan Joint Director post awm lo, Joint Director Technical post create a ni a, chutah chuan Technical Education bik enkawlin ka awm a, chumi hnuah chuan Director in ka chho ta a. Director ka nih laiin kum 2002 khan MPSC, Mizoram Public Service Commission ah hian member atan dah ka ni a, tah chuan member in kum li leh chanve ka awm a, 2007 atang khan MPSC chairman ah dah ka ni leh a, kum li leh chanve ka awm hnuah kum 2011 March ni khat atang khan MPSC chairman atangin ka pension a, tichuan sorkar hna thawk loin NGO lamah te ka inhmang thei ta a ni. Ni e, i contribution khawtlang, vantlang tana i thawhna, a bikin hmeichhia zonute tana hma i lakna, sul i sutna hi a ropui em em a. Eng tik atangin nge Mizo hmeichhia te hi kan dinhmun chawi san a ngai tia i vei chho a, hetia vantlang rawngbawlna i luhchilh tan hun hi min hrilh thei em? Nichina ka sawi ang khan unau zingah upa ber ka nia, hmeichhia ka nia, a ka mawhphurhna hi a tam em em mai a, hmeichhe fa nih hahthlak zia kha. Primary sikul ka kal lai te chuanin naupaw chungin sikul kan kal a, maw pawl thum kan pawl hnih atangin pawl thum kha min han sawn leh nghal a, pakhatna hi ka nih ziah thin avang khan First term ah khan pawl pakhatna leh pahnihna kha pawl thumah min han sawn a, midang khan an thik a tichuan an rawn sawn belh a, panga ngawt kha min sawn ta, in tam em a intia min dah thla leh a, tah chuan third term kha ah chuan ah Pakhatna leh pahnihna chauh kan sawn tawh ang an ti a, pakhatna kha ka ni leh hlauh a tichuan pakhatna leh pahnihna kha chu min sawn leh ta. Chu pawl hnih phei chu naupaw chung hlir a kal ka nia. Khami khan sawi duatna chhan chu pawl thum kan nih khan zirtir tu thar hi lo awm alawm ale. Tah chuan min hau ta a ni. Nau pawh chu in lo kal tawh suh, i nau a tah belh si. I chhuak i chhuak mai min tia a ni. Chu third term chauh zir tur ka nih nak a lai khan tap chungin ka hawng a, ka nu khanin a zirtirtu thar a nia, a a lutuk a nih chu. Nau pawh chunga Sikul kal hlawh that zia la hre lo nih chu, a mawl lutuk a nih chu a ti a. A hnem thiam hle mai che erawh aw. Tichuan naupan lai na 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 kan zirtirtu thar kha mawl ta em em ni khat kha chu sikul ka thu la mahse a hnu kha chuanin ka kal leh ta tuman min khak ta lo mahse vanneih thlak takin pawl thumah khan Mizoramah pangaina ka nih chu Tha te vel tha tan chauh ka zet ta. Mahsengin pawl rukah kha chuan naupang nau eng nge sikul a hruai khan phal ta si lo a. Tichuanin ka pa hi sumdawng mi a ni a, inah awm ngai si lo. Rangoon Calcutta Mandalay tih vela zin kual reng Manipur sumdawng te nena sumdawng thin an nia. Champhai leilet nei kan nia vang khan a leilet neih hun lai thawh hun laiah kha chuan ka nu kha a hlawh fa ruai a feh ve ngai si a tichuanin nau kha kan awm lo thei lo va nau hi kan hrai a hmanhmawh em em sikul kan kal a haw pahin tui kan chawi a maw tinin tui kan chhip chhuan hawng a chuti reng reng chuan middle school kha chu kan kal a marawh chu Naupa chung hlir hian lehkha ka zir thung a, chutih lai chuan ka han sawi chak ve mai mai chu ka nu hian min hauhna ber chu lehkha zir chungin i nau puak te tap pawh hre lo hi ni awm, nau puak kha tap. a tak kha ngaihtuah rawh hian min hau thin. I zir tui hle ni chu chu rawh. Nia mahse chuvang chu nia chu Pawrukah khan middle school Mizorama middle school exam ah khan pakhatna ka nia maw. Ropui hle aw i tuar chhelin i tum ruh. Mahse ngin high sikul kan kal ve thung kha chuan nau awm tawh lovin buh den lamah min chhawr ta maw hmeichhe rual kha ni tawng a aw buh den kan chhungkua hi kan thahnem si chu kan unau ngawt pawh chu zat awm dur dur thin hi kan nia tuktin hian tin tin khat leh chanve buh hi kan kan deng thin a. A hau tak hle mai maw chumi tuk tina buh thin khat leh chanve han den chu. Mipa in min den pui duh bawk si lo a maw a buai thlak zia chu. Hmeichhe hna tih kha ni tlat bawk sia. Mahse in exam laia buh den lohna tur khan exam dawn apiang hian buh kan pho a, ka deng khawl a, exam chhung chu buh deng loin ka awl ve thei thin. Aw chulai chuan thil pakhat zeh lawk duh ka nei a, hmanah ka hriat thin dan chuanin Pi Bi Sangkhumi hi chu mi tumruh, mi tuar chhel, mi taima a ni a, lehkha a zir thin lai pawhin a mittui thi sawk sawk khawp hianin lehkha a zir thin tih hi ka hre thin a ni. A dik reng em kha kha ka hre chak khawp mai. Aw ka hre chiah lo a ni maithei a, a nge ni khaw e mawmbati te kha kan chhi a, ka sam te hi mawmbati kha an lo a lo a lo a lo kang ve thin a maw mahse chu hmeichhe ni hreawm ka tih zia chu ka lehkha zir te hi a mipa ho hostel atang hian tibuai tur ten min exam nawn phei chuan an rawn sawm an rawn siam a chu mai ni lo ka lehkha zir min bih thla tur ringawt te hian an awm a parda zawng zawng a Tukverh te hi parda puan dum hianin ka zar vek thin. Umm a awmzia chu mipa te aia hmeichhia kha i chung nun an duh lo tihna a ni ta tiraw? Khatiang vel kha. In hun lai chuan a ni dawn lutuk aw. Hmeichhe fin in tuikhur ral a pel lo tih tak tak hun lai kha a ni dawn ta. Ka hrethiam lutuk a harsa ve khawp ang kha hun lai kha chuan tin lehkha zir hmeichhe lehkha zir te pawh kha in tam vak lo ang a zir sang phei chu tiraw. Ekhai matric kan han pass chu college kal ka tum chu ka pi hi chap char char a maw tumah hmeichhia in high sikul bak an zir lo hei tumah Champhai atang pawn zir an awm lo, kal lo mai erawh kan inhmu tawh lo ang tih ringawt hian a tap char char. Tichuan a ni, i hmeichhe dinhmun khatiang ang a hrehawm tam hrehawm tam tak i inchhungkhura hmeichhe mawhphurhna hau tak zia te leh khatiang zirna hmun atang te a a hrehawm i tihna atang chuanin hmeichhe dinhmun chawisan a ngai tih kha I rilrua a lian ber tihna a ni maw? Nia, kha ta tang khan ka thinlungah hian hmeichhia te dinhmun hi enga ti nge hetia tih a awm ka tia. Tah chuan si rambuai avangin Shillong-ah kan chhuk kha haw loin a sawmruk panga Christmas ka han hmang zawk a, chu bak chu haw loin kum ruk Shillong-ah ka awm ta a ni. Hmeichhia te kha si ho hmeichhia khan lal ang reng hlawm bawk se ngati nge hmeichhia Mizo ho hi kan dinhmun hi tih kha Mizo hnam dan te kan han chhiar ve thin a Mizo hi chu ka la ve chiah lo a amaherawh chu kan innei a inthen chungchang te pawh hi college ka awm lai chuan ka vei a article te pawh M_Z_P leh magazine ah te pawh ka chhuah ve zawk a khatiang khan tah chuan pasal kan han nei a ka van nei a kei chu L_P head teacher a nia ka pasal a pa chu rilru zau deuh mai hi a nia kohhran upa a ni bawk a Engmah chhungkua problem chu ka nei lo a, marawh chu kan sawi tum ang kha problem kan nei lo chung khan inven fimkhur hi ngai a, tah chuan ka ngaihtuahna a tam tak a kal a, MHCP hian ka hriat lohin Executive Committee member ah min lo dah leh thin a, vawikhat chu Pasung College ka lecturer ka nih laiin min dah a, a hman lo ka tia. Tin Zirtir Women College a principal ka nih laiin min dah leh a, ka hman lo ka ti leh a. Chuan Higher and Technical Education ah Joint Director ka nih lai khan min dah leh kha a Pathian min kohna aniang. Hei chu ka pha tawh lo ang ka ti a. Chuvang chuan Sangkhat Zawkua Sawmkua panga atang khan MHCP headquarters hi ka zawm ta a. A ka luh chhan ber chu Women Empowerment kha a ni a. Tin, Women Empowerment satliah mai ni lovin Mizo hmeichhia te a kan inthen a, engmah chanvo kan nei lo. Kan chhawm duh bak kan la chhuak thei lo tih leh nupui vuakin lei a kuai lo, ko ri tu lo tih hi ka rilru hian a khawih khawp a. Hmeichhia leh palchhia theih Hmeichhia leh palchhia thlak theih tih leh mipa an ui re thei lo tlat te pawh hi khang tiang vel avang. Tin chu bakah chuan hmeichhiain Pasal te ro emaw, pa te ro emaw kan khawm thei lo hi chung vel avang chuan MHCP ah hian lut ila, hei hi MHCP hi hetiang tih nan chuan a forum dik ber a niang a tiin Sangha Zakua Sawmkua panga chang khan ka lut ta a, tichuan MHCP headquarters ah chuan President ah term thum than ka nia. Chumi hnuai chu bakah chuan Vice President te office post hrang hrang chelin kum 14 ka awm a ni. Chuan khatia MHEP President in nih chhoh takah khan tikhanin hmeichhe dinhmun chawisan na tur kha theihtawp chhohin hma in han la chho ta kha a ni a. Tichuanin Eng dan dan te hi nge in han sual chhuah min han min hrilh thei ang? E, nia chu Sangkhat zakua sawmkua panga ah chuan committee member ka nia ta tang chuan women empowerment hi MHCP kumpuanah hmang ila tih kan rawt mai chu an han duh lo khawp a mahse kan president khan min lo support a Pi Lalnipuiin tah chuan Agenda ah kan thlen ta. Assembly ah pawh chuan agenda sawi tuah khan ka chang a, tah chuan kan pass ta. Tichuan women empowerment pawh kan ti ngam lo, hmeichhe kum kan ti a ni maw? Tah chuan a hawngtu pawh tuman an hawng ngam lo, Vanapa Hall ah min hawn tir a. Tin, tichuan women empowerment kha a hmeichhe kum tih khan kan chan a, tikhan Mizoram pumah khan sawi turah min ko kual a, lehkhabu ringawt pawh Women Empowerment hi buli ka ziak a, guide awareness campaign guidelines te nen khan chuanin Women Empowerment tih thupui hi MHCP General Headquarters in maw MHCP kumpuan atan kum 16 a zawnin kan hmang ta ni chu. Kan sawina chhan chu chumi rah chhuah chu lawmawm deuh deuh kha a awm ta a ni, Women Empowerment thupui kha. Chuta a lawmawm ber mai leh eng nge ni lar deuh ber chu Mizo inneih inthen rukhawm chu hi a ni a. Hei hi tlem kan tam loin kan sawi zawk ang a. A pawimawh em em a, hei hi kan tan a ropui lutuk a, Zonu te tan hian aw min han sawi zau sak teh. Mizo Customary Law Committee hi sangkhat zakua sawmriat an din a tah chuan hmeichhia pakhat nen hian hmeichhe representative ah khan min dah ve a. Mahse hnu chuan MHCP atangin representative ang khan an siam ta a. Tah chuan Mizo hnam dan kha kan a siam that tum kha kan inhnial nasa thin a ni committee ah khan. A tawpah chuan 2005 khan committee khan Gazette a chhuah a, publish a. Mahse, hei hi legislate a nih loh chuan a hman theih loh tih kha an sawi ta a ni. Chutah chuan ka rilru khan umm legislate theih loh chuan legislate theih turin kan ti ang tih kha. Chuan chu history zir ka nia. Maw? India rama Hindu leh Mosolman hmeichhia zawng zawng te leh naupang te dan hmanga an humhalh dan te kha kan zir ve thin a. Chuvang chuan 2005 April ni 20 ah President a thlan ka ni a. Chutia thlan ka nih zawh veleh chuan President ka nih veleh Mizo Kristian kan ti kher a ni, Mizo Kristian inneih dan, Mizo inchen dan, Mizo rokhawm dan tih kha draft bill pathum kha advocate te kan siam tir a. Tichuan ngun uluk taka kan tih hnuah khanin Law Department ah legislate turin kan theh lut a ai khai pakhat sawi loh theih loh awm chu maw tah chuanin an muang ta lutuk a le election a ni dawn ta thin thawk kan. Kan bei ta a tawpah chuan eh Engtin nge in beih kha lai tak kha in bei dan tak kha in bei dan tak kha lo mai a an inah te minister kha inah te kan luh khung tichuanin eh assembly awm thei lo chungah pawh maw eh the Mizo Divorce Ordinance Kha tiin Mizoram Cabinet in an approve ta lo. E file kal dan zawng zawng kha kan hre vek mawle. Chu chu e election an awm a ministry thar lo kal leh ta si. Tah chuan minister tharah khan an bei leh thar chat a. A bul atanga bei leh ngai tih na nge. Aw aw ministry thar minister thar governor thar an ni vek ta. Tichuan Mahse, Mizo Divorce Ordinance sawi loh theih lo a nihna chhan chu Mizoram pumah khan kan lawm nasa lutuk a, kei phei chu maw Governor in min ko min hek ta, Chairman a kha ka ni bawk se MPSC ah a MHCP President nihna hi bansan mai rawh min ti a, ka bansan alawm. Mahse, Sorkar, sorkar mi kha i ni miau bawk sia. Nia, ka bansan a, ka pension vel leh khan min thlang leh ta tho a. Chutiang khawp chuan he dan hi chu ka tawrh phah ve maw. Tichuan, aw ministry thar lo chhuak ah khan kan bei leh ta, a tawp a tawp ah chuan 2014 November ni 12 ah khan khang kan ra bill pathum te kha thiam takin an combine a, Mizo inneih inthen ro khawm ro luah dan tiin a lo chhuak ta hei Kohhranah te pawh inneih apiangin an han chhiar chhuak mai hi chu a ropui a ropui Pathian nen hian lawmthu hi ka lo sawi ziah thin tawngtai thin maw tin chu lo leh a women empowerment a kan hlawhtlinna em em mai pakhat chu maw domestic violence hei mi ka erna em em chhan chu nupui vuakin Lei a kuai lo an han tia kha vang khanin domestic violence hi ka buaipui lutuk a ni. Tah chuan hei domestic violence Protection of Women from Domestic Violence Act 2005 hi maw 2006 October ni 26 atang khan state dang state in a hman tur khan sorkar in a ti ta. Khami kha kan khami ve leh khan maw President ka nih lai nia General MHCP Special Assembly kan ko a November ni rian leh ni kua ah kan Chief Minister Pu Zoramthanga kha Chief Guest ah kan hmang a India ramah Domestic Violence Act hmang hmasa ber nih theihna turin kan ti a, ka sawi char char a, resolution kan pass a kan submit a, mahse a tih theih ngawt lo a, tichuan mahse 2007 ah Mizoram ah hian Domestic Violence Act chu kan hmang tan ve ta, MHCP te pawh maw khatiang khanin service provider ah te min dah a, chuan ka duhthawh lutuk khan Domestic Violence Act a dan chi hrang hrang kha Mizo tawngin ka let a, bang a khai turin ka siam a, chu chu Mizoram pumah kan kan theh darh a, an khai a, a chhiar dan tur zawng zawng te ka zirtir thin a. Tin chu lo leh chuan he Women Empowerment hlawhtlinna pawimawh deuh mai chu hei VC leh Local Council a seat 33% hmeichhe tan reservation tih hi maw? Tam tak chuanin a keini tih tih kha a awm a ni kan tih tlan theuh chu niang a lawmawm. Hmarawh chu assembly te kan pass zing a ni MHCP ah hian maw engmah ko ri tu tak tak thei lo mahse 2012 khan maw phone call hi ka dawng ta. Doctor Rushikesh Panda tia Panchayati Raj Ministry a Additional Secretary Mizoram a vawi nga lo kal tawh mang ang khan tun nge mawni an lo an lo advice a tah chuan min rawn hrilh ta inkawm ang a tia a lo kal chhan a sawi dan chuan maw min kan inkawm bawk a kan sawi teh ka mang a ang hei Chutih lai chuan hei bjp sorkar hi ni tho tawh a ni. An ni hi chu hmeichhe reservation ngai pawimawh te hi an ni bawk a. Tah chuanin central sorkar atangin hei min tir a, vawi nga ka lo kal tawh a, public opinion hmanga tuna in exist in dan hmang neih lai hi siam that a, tah chuanin hmeichhe tan hmun thum athen hmun khat seat siam tur hian ka lo kal a, mahse tum. Tuman an duh lo a ti. Kohhran in a phal lo a, sorkar in a duh lo, NGO in an duh bawk lo a, tuman an duh lo a. Hei ka lo kal tawp na ni dawn a, mahse mi in a ni hi sawipui rawh min ti a, khawngaih takin min pui thei ngem a ti ta. Engtin nge ka pui ang che tia maw hetah community mobilization Public opinion hmangin min pui rawh tia awle ka ti ang ka ti ta. Tah chuan NGO lian zawng zawng yma te leh MZP ah hetah kohhran hmeichhia leh khatiang zawng zawng kha kan inko khawm a. Tah chuan nei a tha em an kan ti ta. A panchayat raj chanchin zawng zawng kha a tlei varin ka tia kha kha. Tah chuan seminar kan buatsaih ta a ni. Zu Zun ni sawmpa hnih, 20 leh 12 ah khan seminar kan buatsaih ta a, chutah chuan hei kan advocate lar KL Liana te, RC Thanga te, tin University a mi maw Panchayati Raj Ministry a lecturer khang te kha paper kan present tir a, Panchayati Raj dan tlem te Kan VC rules a seng luh khan hmeichhe tan seat reservation an siam thei dawn a, tin central atangin fund te pawh kan hmu dawn te an ti ta, tah chuan kan pawm ta resolution kan pass a, chu chu kan theh lut ta a, khutah central atangin min lo pui nasa mai a, tichuan 2012 December 2014 December ni aw November ni 12 ah khan hei Mizo in neih inthen ro khawm pass rual khan an pass ve ta. Chu chu hemi dan pathum hi chu a lawmawm tak tak Pathian min hruaina niin ka hria. I thawhrimna kan ti lo thei lo a ni tiraw hei heng ho hi chu. Tichuan a ni hei aw kan hun hi a tlem thin si a, a va han khamawm lo thin em tiraw. Chuanin i Padma Shri ah khan lut ang, Padma Shri Award 2021 kha Social works atangin i dawng a, i dawng dawn tih i hriat khanin engtin nge i awm? Khalai vel kha kan hre chak a ni. Khatah khan maw ka inbeisei lo lutuk a, chhan chu tumah khanin min han recommend awm loh hian ka han ring khawp mai a. Chuvang chuan kan governor khanin Nang chu ka phun awm hleinem, mi an recommend loh ngawt ang che aw. Kan governor khanin Zinda 11 velah min rawn phone a, hei Padmashree award i dawng dawn a, ih Republic Day hnaiah hian kan puang dawn a, a tia mi hrilh ta a ni. Mak kha ka ti lutuk a, tah chuan ka rilru a lo lian lo lang hmasa ber chu. Awi Pathian memory tha nei tha lutuk nei hi ka va van nei em keiin a tuman min hriatpui lo ka thil tih te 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 kha Lalpa hian a lo hre vek a a tul hunah hian a hrilh tur hi lo hrilh a nih hi a hun te rah thin kha aw chuvang chuan ka thinlung a lian ber chu Pathian memory tha em em leh min hmangaihtu han neih hi chu a va hlu em tih kha ka thinlungah hian a lian a ni. Social works ah phei chuan hmeichhia ah a dawng hmasa ber i ni tiraw? Aw ni e. A dang hi chu literature lam hi a ni deuh tlangpuiin ka hria a, a ropui khawp mai. Tichuanin hei kan hun a pet ter leh tawh sia, aw thlirtu Zonu te hnenah hianin enge chah duh i neih? Hmeichhia te hi Mizo society ah chuanin rahbeh leh hnuaichhiah kan nih zia te chu hmeichhe thu thu ni suh chak ai sa sa ni suh tih khawp kan thu te thu leh hla hi eng atan ama ngaih lo a ni. Ama rawh chu practical a keima kal tlang danah chuan khatiang khan ti mahse ih taima tak leh rinawm taka thil kan tih chuan ih a tirah Min ring lo mahse kan hlawhtling a, kha kha Pathian pawhin min tanpui duh. Chuvang chuan hmeichhia te hi kan zam tur a ni lo. Kan theih ang tawk a, taima tak leh thahnem ngai taka kan thawh a, tin rinawm, rinawmna hi a pawimawh a, rinawm taka kan thawh chuan engmah hi hmeichhe tan Mipa in an tih theih hi tih theih loh bik kan nei lo. Tlang lawn te emaw rit pui pui khai te chu an an khai ang chen chu kan khai lo mai thei a, tlang lawn te pawh hi an lawn chen chu kan lawn thei lo mai thei. Kan lawn tawh kha Mount Everest pawh kan neih kha aw. A kei inchungah te pawh hi ka lawn zing tho mai. Chuvang chuan a. Tih theih loh bik hi kan nei lo. Kan Pathianin min siam danah chuan ih Adama tanpui turin Evi a siam a, a siam dan chuan a tanpuitu tur a kawppui awm mi a ti tlat mai a ni. Chuvang chuan kawppui tur chuan inchen zelin kan ti thei. Tanpui tur pawhin an tih an awm an nihna chen chen kan nih kha ngai tlat. Chuvang chuan kan hniam bik chuang lo a, hniam a inngaih mai tur a ni lo a, amaherawh chu tanpuitu tur leh a kawppui tura min siam kan nih avang khan kan thawhrim zawk erawh chu ngai a nih hi tih kha ka thupui a nia. Tunah chuan Mizo hmeichhia te ti khawp a min hmusit pawh chawi kanin kan awm a, kan pasal te an thih pawn ro kan khawm thei a, kan pa te ro kan khawm thei a, tin kan inthen pawn chanvo te kan nei a, khatiang khan dinhmun duhthusam la ni lo mahsela kan changkang zel a, kan hma bak a tih tur awm apiang hi hmeichhia te hian in it si loin in rel loin in in kher neuh neuh loin lungrual taka kan tih chuan kan hlawhtling ang. Kohhranah hian hmeichhia ordination an la phal lo, hei pawh hi Lungrual taka kan fight a, keimahni leh keimahni kan in vote chuan Kohhran upa tan pawh hian vote phal loh a ni lo a, kan in vote a, keimahni leh keimahni kan in promote thiam chuan kan la hlawhtling zel ang tih hi ka thuchah ni rawh se ka lawm e. Awle, khati zawng kha tun tum Zonu huna kan hun hman theih chu a lo ni leh ta a, PB Sangkhumi Padma Shri Awardee 2021 Social Works atanga dawngtu kan kawm theih chu a lo ni leh ta a, a hnen atanga kan zir chhuah kha kan hre vek tir u, kan ti thei ve a ni tih kha kan zir chhuah a ni a, mitin min thlirtute zawng zawng, Zonute zawng zawng khan Kan hlawkpui ngei ka beisei tak zet zet a ni. Zonu hun dangah kan inhmu leh ang a, he kan program hi DD Mizoram bakah DDK Zonu Program YouTube channel ah min lo thlir chhunzawm thin dawn nia.